ole voin chu nó cùng tur nó cùng lâu tur ri sa tin kan ram chuak a lai hun vel hi bu mun tur ni na kuma lâu anh này lệ đô na chú kumina trăng lâu in buat sẽ lọc chậu hi ngay thủy na number thì kan hòn pota number kan po zo nuwa in lama number kan pota chú mi zo lâu kan han thang fel le a chú mi chul chu trin chu zat munin ka thang e an ti thliai secretary te an chin chia chu tu ka ti hian kan thlan na lai vel chu kan zu ena ri te kan siam fel ta thina ni voina po ri bot sain ti hian kan kalania number lal number pot tha piang te an lala number in dotin ri kan siam thina ke ni ai lala nom chuan kan nga ka an han in siam fela an ba ka ti han kan chuang ve a an sat ve a chuan kan number dot ten ti khan an ron sat ve le zela tiang chuan in kan mang thina voi ni po hian kan han ri te kan han siam fel le ani chuan he hela hen saphu ku lo oma kot ni oma ni saphu te hi man nol chang te po oma ni thadon le mai na kum an bu mun tur chu ngom don le ni dup ma a thalai takan la tilang lo zo ga thalai chu thavia wang la han kor zai lo oma kor zai hi khowang ri tin soi mai thina molin then na kor zai kor pui tak ni si lo khowang ri anti maya khowang ri sa em tia du chuan ri ta na man hal theya maro chu la du khop lo ro chuan kan phele theu mai don ni hi nei masaka upahima chul ania upahima chul an thanga nei masakha ni ponanga khop mai bu kha kan thre ve pha ga mau de thel thu mai ni awa po har lowa mau bul de kan hung son mi mai don ni chempui thatak kut ding lamin chempui thatak kan huma kut ding lama chempui thatak a om to chuan mau mun pui de chu mau bul he kan son zung mai kan hung son zung mai ni tiếng chu lâu vạt bàn tlang bụi te po ni na kina kan lo wat lai te po kan lang mu tu ranga yang fa thing le thing tu chi tha hlom em a me hol te kan ro a chal phai ram ania chal phai ram hi voi thum bo ve kan ne a ang khot lang hian hen te fa tuai ni a va tha em ki po kan kit phal lawang phei zela lo lu tur kan ti fel don ni lo lu tur ti fel kan tu me kan trin thum mun kan thanga en kol zo takang la hi kan risa chin nia perhan tara khu ta khon kor zai a khon chukanga chuan heta hana lu phei bok lo ni kong lui ne helai chuan risa dan
kalmang te pawh hi tar lang ila ei ti hian kan sat sang bik ta khan so kang var thengin hengi chu om dawn ani abak hi chu bulak an rot vek anga fai vek anga ti kan sa san bik hi kang vara pawh lo ding thau anga ri kan kham zung zung thei tawh mai dawn ani te eta te nuam khop mai ram ve hi chu mau pawh mau lian pui pui le trăng phèn phun ram chẳng ram ang khan lo a thọ bo bao mun tiền chi khania và pon nuam to vía vani giờ phunia nâu vạ tu hi ri hi chuk hret hret do na hei kan chunga mi tur te pawh hi ala thak khop mai a kain oh vek do na nuam dawn le ni